Krista dinchanna November ni 24 Daniela bu zir tura keu sa. Mahse nang, Aw Daniel, thu chu thup la, lehkhabu chu char tlat rawh. Tawpna hun thlengin mi tam tak an tlan vel anga, hriatna te a pung dawn a ni. Daniela bung 12 chang li. Pathian thu hi chik lehzuala kan zir a ngai. A bik takin Daniela leh Thupuan hi tun hma zawng aia ngawrh zawkin kan zir tur a ni. Rom thuneihna leh Pope chungchanga tlar thenkhat hi chu kan sawi tlem deuh tur pawh a ni thei e. Mahse, khang zawlneite leh tirhkohten Pathian thlarau thawkkhumna dawnga a chungchang an lo sawi chin na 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 hi chu kan ngaihven hle tur a ni. Daniela bu chhiar la, chuta tarlan Lalram indawtte chanchin chu a mal malin ngaihtuah ang che. Mi ropuite, rorel pawlte, sipai rual chak takte leh Pathianin mi chapote hnuk hniama mihring ropuina vaivuta a hnuhthlak dan ngaihtuah teh. Pathian chiah chu ropui anga tarlan awm chhun a ni. Zawlnei inlarna hmuhah khan, ani chuan roreltu thiltithei takte titlawmin midangte a dinchhuahtir a. Ani chu lei leh van huapa thunei ber niin, ani chuan a chatuan lalram a dintir dawn tep tawh tih a lang a. Ani chu hma khawsanga Pathian nung, finna zawng zawng hnar, tuna roreltu leh hmalam hun puangtu a ni. Chhiar la, thi thei mihringte erawh chu pachhe tak, awngrawp em em, rei lo te dam, kalsual hmang leh bawhchhiat ching tak an ni tih man thiam ngei ang che. Pathian hnen atanga Daniela'n eng a dawn kha he hun hnuhnung atan bik hian a ni. Israel-te kha saltang niin an Temple kha tihchhiat a ni tawh a, Temple rawngbawlna pawh chhunzawm a ni ta lo. An sakhuana kha inthawina hmanga kalpui a ni ta ber a, thinlung taka chibaibukna an neih loh laiin pawn lam lang theia tihdan phung kalpui kha pawimawh berah an ngai ta mai a ni. Lalpan sal tannaah a hruai ta reng a, Temple rawngbawlna pawh a khaihlak zui ta reng a, chu chu pawn lam thila sakhuana kalpui ngawt kha thil pawimawh ber a nih loh vang a ni. Thlarau lam thil chu tarlan a nih theih nan pawn lam ropuina chu lak bo a ni ta a ni. A mite hnena eng pe turin Pathianin mi tute pawh a pawl pawla pek a nei bik ngai lo. Daniela kha Juda milian fa a ni a, Isaia pawh kha lal chi a mi a ni bawk. Davida kha beram vengtu a ni a, Amosa kha ranrual enkawltu, Zekaria kha Babulon saltang niin Elisha kha lo neitu a ni. Hruaitute ni turin Lalpan zawlnei te, milian te, puipa te leh minaran te pawh a hmang a, a mite hnena pek tur thutak chu inlarna hmangin a zirtir mai thin a ni.